min Ngaithlatu te chibai le vek ule tuntuma chuan Hmangaih vangin China a ti chunzomna kan ngai thlale anga hele khabu mizo tonga Letlingtu hi Reverend Lalramliana Pachuau ania a copyright nei tu Synod Literature and Publication Board ten chairman phalsaka wangin anchunga kalom em ani episode masalama khan bung som na thleng kan ngai thla a tuntuma chuan bung som pakhat na atangin lo ngai thlak chunzom leila bung som pakhat na Reverend William Burns anen kumsang kazaria somnga panga February thla a Imperial Sipai Hovin Shanghai an lak let le nu chuan khopui chunga in kalu avele theita a indona inati chiat bang in chetrop tak mai lo tu mi pui to tak mai zinga ka cheng ve theita chu kalom hle a hei hi mun pui bera ka manga rei tak tak ka zin bo thin wang ero chuan kalu lum lo hle ani heti lai huna hian Reverend Dr. Matt Hurst London Mission ho tu pa za takin min ron angin sap ho in cheina aya aram chung mi te in cheina ang chuan ka in thuam ve ta a hei hi zinvel le aram chung ril dewa po khosakarem chan jok nan ani a China ho chuan ramlai li lam dewa ramdang mi ten mai mo puan siam na mun andin an phalsaka amai ro chu thuthlung intiam kamna an neya an in sakdan vel reng chu China in sakdan vekin an saturani a ramdang mi ta ani na pon lama alang hlek turani lo hetianga an ma ni in thuam na ang kan han mang ve ta hian tangkai na tam takaneya keile ative dang te po in kan ching zui ta zelani typing nam hel ho kumsang khazaria somnga pakhata ding chan chuan heti lai hian an vor to pan thlenga nanking khopui ropui takpo chu arun tu te kuta alo tluta a ti chuan Shanghai le a che vel mel zahni huam chunga chuan munan khuara mundang po ne zel tumin anin chek muk sau maya kumsang khazaria somnga panga ni puilai chuan hel ho shwai tu te chu tloa Christian na a ne tuma kong sang be ania ma se a hlotlin te chiam lawa wangin an be na chu ban san ani le ta a kepo in nan king khopui chu thlen sham kan tumna a thei tak ngang lawa wangin sungmin thliarkar lama chanchin thashil na tho ka tumle ta zoka enge mon nuwa chuan a engama ma a han hlau ngal ngut na te chu da tha in anzinga nge in te takte lo in ka om ve ta nge a hei hian min ti hlemin min fui man hle a ma se kar tampo alaral man ma in kho chung thu nei tu ten British palai ne na min lo he ka wangin bansan le turin min ti luita a chuti lain French palai chuan Roman Catholic Missionary te chu ka in lua chwa san tura tanga mel thum emo melli emolek chunga chuan an omalo phalsak ang loisi a beisei lo tak maya min dal tu alo omta ka wangin shil hai tak chungin Shanghai a bok ka kirle ta a chuta zong pathian mal som na hi ka beisei sangam te chiam silo kumsang khazaria somnga panga kumtir lam khan Reverend William Burns English Presbyterian Mission miroi chu alo thlenga atho na mun fukian bial chimlam apan ma in ani po in nankinga typing hel ho chu tlopo atum ngala a hlotling tabik lova heta a hlo chamta ka wang hian Shanghai a hun khuara a che vera chanchin thashil na tho atum vele ta zoka ti chuan chumi kumfa wanga chuan he pathian rongbol tu du omle ropui tak mai nen hian kan thok dun ta ani nen chuan zin dunin kiang su chimlam le chekiang marlama khopui le khote dewa te chuan chanchin tha kan shil dun thina longleng chu kan in ni mai om khopa chuang ngunin tuilak kong le luidung zo in kan zin wak thina ni heti lai hian pu ban sa chuan sap ho in cheina ala ha thina ma se ke no pangjok le thil shetlem jok si in ka thu soi Ngaithlatu ka mu tha thei riau te chuti laia anin tlangwal bum ro pui chau zui tu a mu thin te ke chumi in lenga min som thin laia ani chu azui tu te awanga lenga som te chu soilawa luma an ngai si te chu angai to thina
chu wang chuan ani po inkar engemaw zat a thli thlai hnuwa ami chengte angin a in chei ve ta a tangkaina tam tak alo om ti an hmu chuan a lawm hle mai heng hun lai hi katan chuan hun hlim om le mal som na ani pu barn san pathian thu adu na te chuan min ti lom em maya anun za om tak mai le pathian apol reng nanun te awang chuan ama ne na han in kopa han in kom vel hian ka thin lung chak khai a phushuk em thin ani Canada le Dublin vela harna chungchanga a hna tho te le ti du da atwar chanchin te China ram chim lama a tho chanchin te chu atangkain ngainawm hle thina chung tuarna hmanga pathian thil tum fia tak maya atarlan thin te chuan nun hlut na le atum te min hmu fia le zwal tir thina ni abikin chanchin thashil chu ko shan na pui bera angai na le nim nge lo rongbol na lay evangelism chu bible in atarlan hlamchhia ani si awanga ti thar atula angai na te chu China inland mission loading chhozela po an tangkai ta em ani chutiang chu ani chungin pon lama chon kan kong chu kong nuam ani ngai lo amai ro chu kholian le te a kan om min phalsak ang chen chu khat thapin kan mangthin kan ti dan ber chu mal som na dila tong tai te in kan longleng chu kan kalsana jingdar kwa vela kan kal chuak tana mawa siam thut thleng zang khai tak hi kan keng zia munrem chang kan han thlanga pakhat zok chuan mawa siam thut thlenga chuan dingin minute somni vel thu kan han soya pakhat zok chu mal som na dilina alo tong tai reng boka mundanga kan kal le a thu soi masatu alo chola pakhatin kan soi ve thunga chutianga darkar khatemo darkar ni emo kan ti hnu chuan mundanga kan kalsona thu kan soi le thina dan naranin chhun lai vela longa kan kir le a cho kan eya kanin koma kan tong taya chuta kan hna chu khothim thlenga thok turin kan chuak le thin thingpui te ina kan ha dam deuh hnu chuan min tran pui tu tual chung mi te nen chuan thingpui dora kan lenga chung hmuna chuan mi te nen zalen takin kanin kom thei thin ani khopui kan chwa san ma chuan thu tak chu man tu tam tak om manin kan she thina chung mi te hne na chuan bible le lekha budang engemaw zat kan hnu chhia thina heti laya pu barn san Scotland rama anu le kha athon chu hetiang hi ani Shanghai atanga kilometer somni panga January ni somni paruk kumsang khazakwa somnga paruk ro sura wanga ka long chunga ka tom hun rem chang chu in dandi lam le kha ba ka tlem ka hanziak bela ka soito chu soinu na ngai lowanga tuna chon Shanghai ka chwa san nuwa ni somli pakhat lai alo ni ta English Missionary no pang tak Taylor-a Chinese Evangelization Society mi le sa chu ka tho puyani a ani ama longa ke kalonga chuangin thil tam tak kan thok duna khongai na kan donga voi tam tak chu chan puina te kan dong ani ka soito chanchin pakhat chu ka han soi le ange cholkar li lai kalta December ni somni pakwa khan China ho thom no ka have tana tuna ka hak lai hi ani nge ya putai lora chuan hei hi thlani zet kalta a khana lo ti dai to a chumia wanga athu soilai ti buai ani lo deu zia tele thildanga po har satna le buaina apum pel deu nge zia te ka sheta a ke puina ti dan chu zui ka tum ve ta ani chuti lai chon Shanghai atanga tuna kan omna let ni lai hla a kan oma miswal rol khat poisa mindil tu kan pek lo chon kan long ti chhiata min vau tu te tok hlau ila chuan chu aya hla a kan nge yang longpu ho chu anmang ang na samaya in lampana kirle thuayan nge na heng ho hian tun ma in putailora long an lo ti chhiat saknual to nge ya a chan chu chan le wang om mang si lova an le khabu lak sak an tum an lo phal lo wang ani herama hian bu mun zong kan nei zawani tun maya chuan mun khata han in din nge mai chu ala har sari ani theye chuti chung pu in mi te chuan ngun takin an ngai thlathina chunglam thil ti theina chu mi te hne turin le an Christian theinan kan mamo em ani kilsita te khan pathian mi te zinga kan ta na tong trai an om rengem ani lo le he tong trai nun nei tum na hi a om rengem kan mamo na hi avana sa em helaya hian bu seng tur chu atam ngei mai
aseng tu turan tlem si a chun la an tling lo em mai bok si ma se khongai na chuan man rot ling lo le chak lo tak te hi a na ropui tak hlen chuak turin a hmang du tlata kan beisei ai ropui hi ati theiani ti in heta thil thlenga soi hi chekiang marlam ramri shula ania kan tumdan aya rangin shanghai a kan kirle pha dorpui hmun omna khwa uchen anti black town anti bok ami cheng te po chung lai ram vela chuan sual le kol sen bernia an soi chu kan han thlenga an soi ang tak chu alo ni chu khwa chu mi om thadu lo ho le aru ka sumdong ho smuggler ho tom khom na alo nia chuti laya Canadian chanchin ka je atanga lak chhuwa then khatte chu hetiang hi anni January niriat sangkha zariat somnga paruk tukina khan uchen khwa a pathian thubute truck tam takle thuthlung thar buchen khatte semin na kan chana mi te chon makan ti mel em maya ramdang mi helaya hian an lakal lo ni om takani tumni thu kan soya tum khat chu pathian biak ina ania ahnua kang mei chuakin in tam tak akan ralna mun ollaya kan soile a chonulama chuan a mun pa nga ya mi pui thanem fe in an ngai thlak na muna kan soile a tlailama chuan thingpui dora kan chola mi thanem fe chu an local le a thu soina hun ram chang tak kan mule ta a mi an lo thatnem lutuk ta ka chuan chuak turin min ngen ta hiala an nampui min chan pui tu pani shian le koi hua te chu an om khot lai thei ve ta thunga kan longa kan han kir le chuan mi pui thanem fe mai leya ding te ne na thu kan soile a kan ni khat na kan han thlir le chuan lom na tur nga hle in kanin shiani January ni som amasa in shian le tuai hua chu truck phek malte te sem turin kan kal chhuwa masak tira an lo kir le nu chuan kan vai in kan kal hota a in kang mun ol la ya khan kanin thena mun ni a arwalin thu kan soya chun chu e tura kan longa kan kir le chuan mi pui truck don beisei min lo nga reng to chu kan zu mu a then chu a chiar thei ne na kan han sema kan chu e chung chau chu min lo ngak ram turin kan nge na kan longa lutin kanin khar khung ta a thingpui ka thliman trok ti a aron rita dot maya in chung chu achim nga la nunglama chuakin kan ennak chuan mi pali panga vel hian leilet nai vaya leitlanglian pui mai paunsari atanga som pali lai tlingtura ka ngai chu an lo choi chawa long chu an ron vom alonia tilo tura kan autte chu asot der mai silawa reilo te ya long chung chu a chefe tamaya leitlang chuan lom chu a chhil muk mai boka atopa shiana chuan longleng local mek a mufu hlawa hladeu hleka truck le mazong nen akal shangta a truck sem chuan mi teril ru alak pen tak china an thil ti chu an top ta troka a hnuwa chuan chu tiang thil sual ron ti tu te zinga pahnih chau chu tual chung mi an nia adang zong chu sarkar phallawa chi hral ru tu te an ni ti le a chan chu an du angjat le khabu kan pek lo wang ani ti kan sheta a pathian hlia khuna awang tak mewin tuma hliam kan omlo hlawa aral muan tak deuh vele puban salonga kanin mukhoma tuma hliam tuar kan omlo awangin lom thu kan soya poi khoi tu te tan le keini atwar tu te tan thil thazonga a in her chwa theinan kan tong taya ti chuan cho te kan eya waw ka ma kan chuak le ta a longa tanga hlalo te a mi pui thanem tak local khom te hna chuan thu kan soile a chumi tum chuan pathian in min puina sale zwal hle mai a ayangunin min langai thangai lawani min ti buai tu te chanlam zong tongkam khat po kan shelo tlaya chuan thingpui dor vela khan boruak pa ngai alo omle to a then khat chuan chandam tu khen be thole a chanchin lom om tak mai chu an ngai thlatui hle inalang tlaya chuan lumet tu dor lola in hong hi kan hmu a kalu ame lai chuan mi tle ma zong hna thu soina hun rem chang ka hmuwa a hnuwa chuan truck pahni emo chu banga kabela a hnuwa rondor tu te ta na tangkaya ka ti ani uchena ni kan cham nia local thuthlung thar buchen khat lo dong ve tu dorkai za tak
yawa an ti chu nimina kan long an ti chiat lai khan le khabudang mindil turin alo kala chuti lai chon kan long chia le a chunga bung ruwa lein a chhil vela wang khan kan lo la chi ai dewa chuwang chon ni hni khat nuwa local le tur le chuti huna chon lom taka lo pek kan tiama tukin jing hian alo lang le tangeya hele khaziak hi min peya nima salama khan barnes le Taylor-a rabi pahni te chu le khabutha min pe turin ka ngena chuti lai chon kan khwa ami an thin lung setanan abum davida fapa shelo te chuan raka le more tingam khopin an lo huang tawa le khabu min pek intiama wangin lom thu ka shila cheu heng le khabu te hi ka handil cheu ani thuthlung thar bupum a thi dona mi tha thusoi Christian thurin poimo te almanak kum khatani poimo chin chia na bu Christian bulpui khovel hlim siam dan kong bukhat thevin sungale siana tele zertir tu dangte an thatlan ka beisei tokri mai se ti in hele khaziak hi angai nom hle mai thuthlung thar bu ngun takin alo chiar to ti alanga raka le more a manna te po hian a omzia a hriat mai lo ti atilang hle ani adial te hi kan pek nu chuan siana le koei huwa te nen khopui chhak lampanga kan kala kholaya reivak lo chuk thu kan soya longa kan kir le chuan chili mi pahni he khwa a sap te pisa a thok ten min ron tlo a an hne na mandarin chonga khen be chandam tu thu ka han soi chu ka tangkai pui ngei mai pakhat chon angai thachadu vak lo na a pakhat jok chon angai thlangun hle a atui pui hle ani ti tilang turin thu te po azot hiala min chwa san hnu chuan waw kama mi pui lopung khom te hne na chuan thu ka soya a hmain kuei huan alo soi to boka nitlamek chuan lali swa thu soi zana lo thlen chuan tu man an thok thei to lawang ati te min hriat chwa tir boka chutia kan dam hun chung tura chian lo zia tele Krista local hun tur kan ngai tha si zia te ka soilai chuan tunma a China a kalo mu ngai lo thutak em maina chu an mela alo langa ka tong trai ta a ta chuan thil ropui deuh mai kan hmuta ni lunga kan kir le chuan buddhist pui thiam mi pui zinga lo om ve nen chuan kan kal duna ani chuan buddha sa khwa chu bum na mai ani a thi hnuwa beisei na a pe ve theilo ani ti hi apom ta thlap mai ani January ni som pani chuhnulama luikam kan longbul maya te kholaya te le thingpui dora te thu kan soile a le khabu kan sem ngal zel boka tlailama chon ti dan pa ngain thingpui dora thu soi turin kan kal le a ama ero chu khopui top lampanga kala chutami te ta na in mu khom le keini min mu po a ol samjok theinan vapan kan tuma veng pen hle tak mayani a mel ni zet ani ome puban sanen chon China tonga ti ti le in biak vel kan chin than to awangin kan thil tum chu longa omve te chuan an sheve vekani thuiwak lo kan kal man ti a kan ril ru kan thlak thuta a hlalama chon kal talovin thingpui dora bok chuan mi in min lo beisei le zok ringin kan kal le ta a kan rin angero chuan ni dang angin mi an lo tam hau lo maya chuwang chon puban sa chuan ho ma deuh maya rota kan ho ma ta dewa shiana le kuwei huwa ero chu an la om khotlai deuh thei tur thu kan shila kan ho konga chon le khabu tlem chu kan han sem le a ma se tuma kan ruala kalan omlo kan kallama eng viau sikha kan ho lam chon khwa chu alo thim na satamaya kalkonga chon kan longpu kan toka azia adang lam deuh riau maya eng khosei set set lo chon kan khon war khai chu aron chem mit ringot maya chem hlum to lo tura shil chungin kan han chile chawa ani chon ala loka tuikonga chona pai tadai maya chuta luikama lungbang to lo ta chona chuk thla a tuilam chu amel tareng maya engti ziange ni ta she heklo e tuya azon thlak mai te ka hlau tarum ruma chelbe tumin katlan thlata chiam maya ma se ngoi reng chon lo kir vele mai box si loya kan zo sek seka wangin min chang tange nge a tonglo turin min shila miswal then khatin kan longti chiat tumin an zonga pumpel tumin an tombo alo nia
chuta long pakhat zok an thu ruk na a chon min shruaya reilo te ya shiana le kuei huwa an lo thleng ve a him takin longa chon kan kai theita a reilo te ya zirtir tu sunga chon min ron po ve le a long chuan kan tol bo ta a chuta thil om zia chu an han soita a kan om lo hlan khan mi pakhat police nia in soi hi an longa chon a lo kala dollar som le opium tam tok tak ngiat na le kha aron kenga a soidan chuan chia aru ka sumdong mi som nga chuang zetin chan na ngakin thingpui dor bula an lo nga kani oma an ngen ang kan pe ka tangka fai zathum chu an thingpui in man vela tan kan pek bok chuan him takin kan om theyanga chuti ani lo chuan kan long an ti chiat vek tur thu asoya sunga chuan an ngen ang kan ti hlotlin theilo thu le sumdong mi ni lovin pathian thoshil tu kan ni thu te kani opium te chu athempo kan nei lo zia te kan tangka la chu kan man zo trep to thu te alo shil veka ma se chu pa chon oi du thlat lawani ome chuti chu ani awangin sunga chuan min zon mu mai lo chuti theidang anei talowa kan chan na chu lo ngak turin angena ti chon kan thil tum kan thlak ti shelovin a hlalama khan min lo zong chiam maya hlotlin ngaina om ta heklo chuti lai chon longpu te chu an lo bibo mana an thlabar na samaya tun hnai maya khan chhun enga po heng mi te hian an ti du dan kha an sherenga zana an chet dan turan han ngai to in lo tuar ngut mai chu an du lawani chu wangin an han bibo po chu anin thenda ya long pakhat him theinan an ti ani hemi hnuwa hian ani van nei thil tak mewa longpu kha kan tona him taka longa chon kan kai thei tak ni sungan ama akan longthlon na aron kalpel lai chuan thing hmuna hian mi som pahni zet tur hi a hmuwa longte chuan khoilam nge an pan tak ti an lo in zot vela ma se tu man an shelo van nei thlak takin an zong mu zo lo hlawani an hnu dewa chuan longte chu an lo om dun le ta a enge mo chin chu kan han kal dun ral rala khwa lo tlai ta hle maya chung lai rama zana zin chwa chu mi swal ho laka han him na chi ani silova chu wangin engtia ti tur nge ni ti chungai to tham ngial anita hi chu longpu te thu thu ni se kan tia an ma ni du thlan na a lo kalan nia ke ma ni du dan ringota kala midangin an tuare mo ke ma ni wanga din mun hlau oma ding tura ti lui theya kanin ngai lawani engpu ni se anti tur chu ti thuai turin kan nge na atuk chu pathian ni ani sia kan zen chuak du don lawani khoya po omila adang lam chuang lova kan ti tur chu chanchin thashil chu kan hlen ngei turani ti kan shil boka areng thuwa zan lama chuan min hmulo po ni se atuk zinga chuan min zong chuak ngei don ti kan hre chiang sia chuti ni chuan ti in anni chuan kan kaltran na hmuna kirle an rotta a hei hi kan rem ti thlapa ti chuan anin karlet le ta ne nima selati pal thil nge nia thil dang wang ti po kan shilo luite peng dang kan zo ta dai maya khoilai nge ti po shelovin enge mo chen chu an han kar lau lawa atopa chuna lo thim lu tukta a chumi zana tan chuan anin thlung thata nge nge a chuta longpu te le kan thui hruai dang te kan ko khoma sam som kwa pakhat na hi ka han chiara chuti laia kan din mun le kan mamo na ang mun le huna tan chuan a in me zia le min thlamwan tur zia chu aswang tu athiam thei mai ome ani chu ka in hum him na le ka kulpui ka pathian karina chu ani ka tiang ti chuan zan thim tak maya min hlia khu tu le miswal te kutata min tlan chhuat tir tu kuta chuan in kol tirin kan tong taya kan muta a Israel te veng tu ami te thei ngel ngai lo le mu hil ngai lo chuan min ve na wang chuan thlamuang takin kan om theita a hnena lom thu om ro se ke ni po in athuro pui tak mai ka in hum him na le ka kul pui ni ti hi kan shefia kwar mai ni pathian ni January ni som pathum tukin chu ka khu pro chuk to lai vel na utin darli vela min kai thova nimin lama khan kan tipema alo vung ta chiam mai ani ni masalama kho thavung si kha ropui vanon lo sur ta buan mai kan sia chon mak ka ti kher mai kan han hoi chu anak chon kan chulna masa bul lok maya khan kan lo om reng maya
min bum ro tu ommia lo ni ta se chuan khwa akala thu kan soilo chu kan in thiam lo hle mai ome ma sela ni lengin ro asur bur maya tu man long kan chua san theilo te chuan cholna hun lom om tak kan nei lo ni tamaya chu tiang hun rem chang chu kan mulo rei viau to nge ni chu ba ka khochia chuan kan chanchin an ngai ven lutuk na tur laka min veng hlau bok khwa thangat se chu min ron mu chuak dai to emo anianga long chua sanin wak chuak lo ma ila min mu tho don ani tuna ero chuan pathian khongai na tho thaler muna min shruai sanga cholna min pek zia chu thlamuang takin kan changa kan lom em mai ani tho tan ni January ni sompali tukin chu khwa thiang ngei thung mai kan thui shruai pakhat chu khowar ma in kan thom no suk tir lam turin awa chuaka nimin khan khati khoparwa surna sa chung khan mun tin maya min lo zong tho mai ani ti awashe tak nge ya mase engkim ti theya thlanwaya chuan him taka hlia khu in kan om alo ni ti chuan longpu te chu an thla phang tak ta dewa chuwang chuan han om khotlai reile deuh po du lovin khowar rualin kan ho tanal nala keila chu ke bain ka tom reng to mai sia ka zui ve lo thei ta lo bokani chu hnulama chuan pinwang Shanghai kongami chu kan thleng ta a bung som pahni na swato ko na Blacktown le a che vela chuan chanchin thashila hun engemaw chen chu man kan lowin beisei ve nen chu ti thuta kan han chua san tamai chu poi ka ti khop maya engpo ni se mu lok lo van duaina a thleng sap tlia mai ni lovin mundang le zau zo kamin shruaina tura pathian rem rot nia kan ngai ta zo kani chan chatok a omlo chuan pathian hian ti du da na ti hi a omarim ti mai lo kan shet lo konga min shruai ani theye ni ma sela chu po chu a konga ni tho mai Shanghai kan thlen chuan reilo te ya le khabu le sum tam jok nen ram chung ril lama kal le ngal kan ril ru kurana chuti lai chuan swato a lo sum dong to thin Christian captain nen kanin muwa ani chuan swato ramvela chanchin thashila tul zia na satakina soya adik tak phei chuan sap ho kani le sala sumdong an omlain sap missionary chu an om si lo ti te asoya pathian thlarau chon he hi ko na nia ngaya min pomtira tum hle in ka sia a ma seni enge mozat chu ka oi hlei theilo puban satluka ka thlarau lampa hi an la om ngai lova ani tluka thiang hlim le mi hlim thei hi an tlem viawang chu wangin ani ne na in then chu pathian du zong ni thein ka ring lawani ril rushe om tak chungin tlai khat chu puban sanen chuan Reverend R. Laurie American Presbyterian Mission mi le sa Shanghai chimlam ko chua ina chuan thingpui in turin kan lenga thingpui kan inzo chuan pulori no pui chuan missionary ko na ti hla hi thingrem zai theya chuan han zai tira kalongai thangai ho lova karil ru a khoi ta hle maya azai zo ma chuan ka thinlung chu ake som lo chau tamaya hlawkpui Hmangaih chuan ka han tong trai ta a ti chuan ka kalang thian kalsan ka she to lowanga thil loilo beisei na tile ka thinlung mi phuar tu zong nen ton china chuan ka lei chan vo thlipui emo ni eng emo po ni se apoilo ka no chu athlum emo akha po ni se ka tong trai na chu hei hi pathianin min ti thiang hlim se boina lo thlenin karil ru zam lo se ti in kan ho konga chon puban sa chu khopuya ka hmun khwarna lani ve tangar ngar ka inte takte ya chuan lo ho kwal lok turin ka soma mitui tla chungin lalpan min shwaidan le ka helna sat ziate ani kalsana mun thara tho chu ka she ziate chu ka shil ta veka ani chuan makti mel takhian lo ngai thla a poiti mel ai chuan lom mela puzok ma a swato a lalpa ko na asia tho chu chumi zana nge chuan min shila lo tum thule kan lo in chian nge to em na chu aril ru ti she om tu ani ziate chu min shil vele ta hlau maya ti chuan kan kal don ta a chu China rambung pakhata chuan kan rongbol na chu kan tan le ta a hnu zela chon mal som na kan dong na sa em mai ani hemi hun malam daya to hian Reverend R. Leslor Beisei Missionary Society ami chu swatole a che vel rama hian alo zin kwal vak to a mun sang sanga no chhuate hial tokin theihngil rual lo tur na athoka
ma se Hong Kong lama chol tura ti lui anita a kum somli chuang zet chu he pathian rongbol tu thanem ngai tak mai hian hnem hnang zok takin rongbol na achun zoma tun hnai lok khan Hong Kong chwa sanin ramril zoka hunrei tak alo hmangai em thin te zinga thoka achakna thasui la nei chun te hmangzo turin alut le ta ane Captain Bowers kan Christian Chian swato ramtul zia kan hena ron thlen tura pathianin aman chu dor pui mun mi pui na sotak le buai tak mun pui mo taka chanchin tha shil tura kanin pek na thu an shiat chuna lom hle ya ama nge chu azin holam a local chuak don mek nge along gilong a chuan manchoi hau lovin lom takin min chuan tir ve a ti chuan Shanghai chu kum sang khazaria somnga paruk March thla chu malama kan chwa santa ane ni ruk kan thang nu chuan Double Island kan thlenga chuta chuan ramdang mi tlem te sa khongai sak reng lo ho kani le thildanga lo sumdong mek ho zinga kan han chuang chuak ta a heng mi ti nena in ompul chu engti kong ma akadu lawa wangin tual chung mi te zinga han lui chwa mel nga vela han sang de ulaya tuipuya mol zingzum in kho luta an kho pui chunga chon omve kan du ta zoka hetia mi pui zinga khosak ve han tum chu har satna tam tak kan to pha ta ani kan hlo cham der do ne mok kan ti man hial renga beidong zetin lalpa hena tongta in kanin tulu ringot mai ani ma se pathian chon min tho sak ta thuaya ni khat chu kanton mi sumdong chu khwa a ho tu sang tak lai chin nei hi kan hmu fu a puban sa chuan kanton tongin a han bia a chutia ramdang mi in an ma ni tonga an beta chu alom hle maya thlen in min hmu sak ta nge a ma se pindan te takte hi ania ni puilaya khatiang thuk ang mayalum abang te po savur maya kan omlai kha ka theingil harvia wang pindan dangemo a aya tha emo chu kan hmu thei box si lo kan chen na hmun chu kan nin lutuk lo nan a chevel ram te chu kan tlo kwal thina nima sela hemi hmuna har satna le hlau om min chim reng mai tu hi anasalu tuk dewa marlama kan tho na masa lam te kha chu nuam jok le him jok ma amoi ani kan ton ho min huat na te chu torhlel om takani ramdang vok ti ang te hi an mi ko du dan chu ania min khodang sial mu shu vek mai ani ma se heng te hian ama mi ten an mu sita an hnolanen in pol na thuk jok kala chan ngai lawa chuan min shwai lut thin ani chutia kan zenvel na a chuan man mai theile tlan na poisa phuta sian thei hi kan ni reng maya mi te la chuan chulai mun chu lal omlo rorel tu omlo dan po omlo na ti in an soi fo maya khang hun lai kha chona dik mai thei reng ani tum khat chu khote deuh hi kan tlo a chu khwa ami te chuan an chipui ni lo chidang mi hausa pakhat hi an lo mana a chhuana tur chuan tlan na tangka tam deuh mayan phuta ani chuan a pek du lawa wangin a kheimit ru chu pakhat te in an chhut ke saka tlan na sum an phut zat pe tur chuan anin tiam lui tir ta ani chutiang thil thleng ve theila ka min hum tu chu pathian chawani khwa chu hung vekania chutiang kho pakhata chuan chikhat le tongkhat mang mi sing ni emovel zelan oma an kho then omte nen chuan anin do deuh reng mai ani mun khata thatakin min lo dong song ma se adanga a hlau om ta lo ti na ani chuang reng lo chutiang din huna chuan pathian min ven le hlia khu na chu alo lang fo thin ani tum khat chu an tual chung ho tu mandarin chu alo dam lova an ma ni doctor te chuan ti ngai na an sheder lo maya ka en kol na lo dam pui to mi then khat ne na tangin ka chanchin a lo sia a kan pui na aron ngen ta a pathianin kan dam doi pek te mala soma alo that tak dewa wanga lomin dam doi in anga man tur in lua turin min rona a phalna ang chuan in laili ang reng tak a pindan pakhat phei chu kan lo lua to kha kan mu theita a Shanghai a chuan ka thian pa wailia hna ka dam doi le in zaina man ruate ka kalsana chung la tur chuan ka kal ta ngala puban sa chu kho pakhat ampau kan tlo dun fo to atang chuan min thla turin alo chuk veya kan kal hnu chuan ram chung mi tir ko pani Hong Konga Reverend J Johnson
American Baptist Missionary Union mi in aron tir chho te nen chuan an kir le ta a mi te chuan an thu soi te an Ngaithlatu in an le khabu te po chu a thlona pek chuan an ladu a ma se an leidu lo zan kha churuk ru in an roka an nei zong zong an lak sak veka hlutna nei lova an ngaia wangin an le khabu te ro chu an hnu chhia atuk zinga chun an le khabu leidu in an ron kai tho ve thunga an shal ta char chara tuk chuan ei huna meu chuan an ei tur leina dai mai ni lovin an zinga pakhat double islanda kal theina tur poisa an lo nei ta hiala pu barn sa le kha chuta athurwal pui hne na poisa acha na nen akalta a chumini le atuk lama te po chuan le khabu chu an laron leita zela ma se atuk thum tu ka chuan shal tur an nei ta lo chutia engma nei lova an omlai tak chuan an mitir kha alo thleng vele ta hlolani swato kan omnu thali July thatira Shanghai ka pana kadam doi thilvel kenga kirle vata Reverend William Burns anena thodun le tum kania rongbol na mun thar beisei om tak kan ma a in hongmek ni inalanga kan ma a tho tur om chu beisei na lian tak nen kan thlirani malsom na ropui tak chu swato khopui le a then omvel tan aluang meka nima sela keni pahni chu bu min sengkhom tura kan om chu pathian thil tum alo ni lova ka chwa nu lok khan pu barn sa chu ramril zoka a omlain manania China thunei tu ten lung ina an tan tira kantona an thon ta dai maya Great Britain le China Indo tum ni nakum sangkha zaria somnga paruka alo chwa khan swatowa alo kirle na a rongbol na danga ko anita a thok zui thei talova chuti lain Shanghai ka zin chu rongbol na danga ka ke pen channa alo ni tabokani bung som pathumna mishingin arwa mana pathianin thu anei chin swatowa ka kirle na dal tura pathian rem ro thil lo thleng tele ningpo a min shwai tak zok le chumi hmuna nakina rongbol na thangzel turata na in benbel alo ni ta chumak angreng takani Shanghai ka zuk thleng chu ka damdoi le man ruate ka da na in chu akanga damdoi te po alo chhevek maya ashil hai thlak nge mai he thil hi ka tan chon van duai na rap thlak taka ka ngai ani an thatna turin engkimina tho sak thin ti aya rin na tla cham jacoba anga hengzong zong te hian min do vekani ti maya ol hle mai chuti lai chon pathian chu ama wanga nung che om kan ni na kala zer chuak tak tak lova pon lama thil thleng te po ama thu ani vekti ka she heklo chuwang chuan ka beidon na le shi om ti na chu ana sa em mai ani Shanghai ya chuan damdoi mana to ema ka sumnara chesi chuwang chuan Dr. William Parker min roi tu mission thumun ne na changa engi mozat mu beisein ningpo ka pantaringot maya ka thil la nei chun tlem te chu ka kenghal boka kasana inzaina man ro tlem phai phuleng kai fan chi China tong zerna bu chuti laya man to tak mai te anni ka poisa thene ro chu Shanghai ya ka hnut chea ni pui wang lai takania ka kaltlang tur ram chuan khokheng atwarna sa hle maya an tuilak pui ber Grand Canal la chuan tuya phaina samaya achan chu a che vela bu muna tam tak an thal chu awang le kholum lutukin ati kan wangani a kazin kong chu rongbol na hlok thei ang bera man tumin le khabu le truck tamzet nen ka thok chuaka thu te soya le khabu te sempa zel chunga mishing bit na rama ni som pali zet ka thang nu chuan kholian tak pakhat shimen wan anti chu kan thlengta a heta hi chuan ka le khabu te ka semzo to awangin rei cham lova haining khopui kal tlanga arang thei ang bera ning po thlen ka tum ta zoka August nili sangkha zaria somnga paruk shimen wan pialam a chuan lui longkal theina a om to lowa wangin ka longleng chuan man te ka pefela changwan thlenga ka thomno te phur turin kuli ka roi ve ta thunga ni chwa ma in thui tak kan kal mana keima chawin ka kala ka chhia hlo chumi dang te nen chuan hnung dewa an lo kala an chol sek maya kho pakhat kan chhun pel tur ka thlen chuan thingpui dor pakhat
marlam kot chua bul loka oma hian kalo nga ka kuli te chu zoi te in an lo kala an lo thlen chon an ha mel hle maya kani an zu thina lo nia chu wang chon mi chakpa ngai chon ale thuma hla po kalpui don se engwak ma a an ngai lo tur khopa zang an phurna a an chau mel hlia hlia maya cho kan eya thingpui te kan ina darkar khat kan chol nu le kani an han zuk le nu chuan an lo har ta dewa ti chuan nia satlu tukma a changwan thlen man beisei in kalkarota ma se ka chhia hlo chuan chu kho a chuan thiana neya wangin chumini chu chama atuka kaladu a ma se ka hniala chumi zana chuan haining thlen ram ka du ani a thei chuan chu wang chuan kan kal chuak ta a mar ko chua kan luta khochung mun thuma thena mun khat vel kan kal man to ang kuli te chu an han chol le a changwan thleng chuan puak an phur theilo tur thu chu an soi ta tlat maya atopa chon chimlam ko chhuat thlenga phura chuta an lo phur to na man in petur chuan kanin rem ta shama chia hlo chuan kuli dang zonga an ruala local turin kanin tibuka ama angkhan ka local masa a meli vel chau na chu ma takin changwan chu ka thleng thuaya an lo thlen nga pa in haining konga puak phur tur te kalo befela reife ka nga nu chuan an lo khotlai ta viau mai chu mak ka ti tan ta dewa atopa phe chuan chumi zana haining thlen nan chon atlai lu tuk ta hiala ka thinarim cheu to maya ka ke te durin chumi chhnulam chuni sahle lo phe se chu vakir le a vatur man mo deu tak kana pa atopa chon ka chhia hlo kha a thian hena kalin tlai lama chawalo lang don ani ang ka ti taringuta ma se tlai lo nia a mel ala lang ta lo cheu mai ka ngaya that lo tak e ma wangin muan lo om mia le moti in ngun takin ka zot kwal ta a atopa chon mi pakhat hian shimen wana tanga mi khwal lo kalini em minti ta a kani thu kan shil chuan haininga ikal donem atile a chu ka kaltum na ani ti in ka changa ani chuan chuti chu ibung ruate chu ima a ankal to ani chu thingpui dora ka thut lain kuli pakhata lo luta thingpuya ina man mo zitin haining panina kal le ta ani kha isoitak ang bung ruwa phurte chu shimen wan amiania zan ina haining a thlen puyanga phurman po poisa fain pound som pek ani don ti asoi nge kha atita a chuta changchang ka bung ruwa te chu ka ma a ankal to ti ka sheta a ma se ka chau to ema wangin le khwa athim man to awangin hanzui ve ngal mai chu a thei to silo chutiang din huna chon ka ti thei chun chu zanriana tur zon chu ani tamaya a olsam lo viau le ngal pathian chan puina dela ka tong trai nu chuan khotop le lama chuan ka kalta a ramdang mi om thu chu an lo la shiat dar man lo deu ka ringani khwalbuk kan zonga pakhat chu ka muthuaya kaluta athim to deu boka engma an thli thlai te chiam lowang chu ka tia eiman te kan zota chothing kang ut zit le rulsa khonwara an chit chi shia ka kan te chau a om thu min shila kani na min zot chiang mayang ti ka hlawa wangin tlem tal chu eitumin kan cha ka eit lei thei ngang lo chuti chung chuan khwalbuk nei tu pa chu heta hian zan in chu kariak theiangem ti in kan zota ani chuan a thei tur thu min shila ma se chuti pa chuan le khabu aron la chuaka tunlai huna buaina wang hian thunei tu te lamin kan mi khwal te chanchin lo chin chhia zel turin min du'a I chung ko ming ka zot thei chiangem anti khau maya kan chung ko tlom tak ming chu tai ani e ti in ka changa I ming tak le ka ming chu ya ko ani ming dang dai takani chu kalola shingai hau lo engtin nge I zia atia kashila chuti rol chuan kalokal nalama chuan minglar takani sin katia khoya tanga local nge ini a khoya nge kaldon le Shanghai atangin ningpo wa ka zindona hangchaul lamkonga ka kalani engna thok nge ini le damlo te ka ti dam thin ani takchu damdoi lam thiam mi lo ni ran che in atia ale khabu chu akhupta a kalo lom to veinen anupui thungin aron chhun zom le ta hlau mai damdoi lam thiami ni mo ati zia hle mai
fanu phar shivei ka nei ani iti dam phut chuan a thlonin zanre I eyanga zani riak thei bokang ati tamau maya chung zanre ale khum man te chu pek ni don se engzat tur nge ti kan zot lui ve ngata kan poisa a pens khatle a chan ve po alo zat lova kanuya zaru angreng hle a chunu chu ka pui thei lova wangin damdoi han cho po chu ka du lova pharnat na chuti dam hlei thei ani lova wangin adam doi po ka nei lo thu ka shila ma se anu chuan pen le ziak lo puana ron la tala ani lo bera dam doi tal chu I cho thei alo that lo poina poilo ati tatlat maya chu po chu ka hnial thla a ka khum tur chu min ko mu turin ka nge na lei chuat pindan top zet maya hian min shroi luta khoimolaya chuan thuthleng chunga thing phek kham kana hian kamu ve tangota khuma omlova lukham po kani hliap le phei khok mai lo chu a omlo thosilen po a om hek lo mikhwal dang som pakhat emo hi an riak ve boka min ruk sak mai ka hlawa wangin ka thom hno po ka hlip ngam lo zan lo thlen meu chuan avot lek lek mai August ninga ka mut chol tlem tur zia le ka that deuh chuan lo tur zia chu arin thei mai ome jing cho po chu rei fe nga angai le ta a chuta ka poisa nei chun dollar khat tlang chu mun ni khata apo awangin ka thleng thei lo le ta ngala kan khot lai pha le deuh boka hei wang hian poisa noi engi moza chu ka hlowani chuta ka chia hlo le kuli te chanchin ngai venin khopum kan fang chuak le a tlai dewa an lo thlene mo jingkara an lo thlen ve emo ka ring dewa khwa chu alian shep maya adunga seisi a inkara kik si a top le top chu mel ni dan lai ani maya hei hian hun engemaw chin chu an o le a chuti na ka lain an chanchin reng ka she theilo kedur le chaw tak chung chuan chhun ni sa em hnoya haining panin ka kal chuak ta a mel riat vela hla thang chung chu arei du hle maya amai ro chu kong chan ve vela chon khote deuh pakhat lo om hlau maya ka chola thingpui te ka ina ka kal tan don chia ti a ropui van on lo sur ta chiam maya chutia ka han khot lai le tak chung chuan mi te hnena chanchin thashil na hun ka nei le ta hlau thunga haining marlam dai fem ka thlen meu chuan pa mei zan re chum hun alo ni thuak to maya ka chia hlo le bung ro chanchin chu ka han zot ngal zunga ma se an chanchin a engama ka she theilo chaklam ko chua chu China long chol mun ani awangin chulama chun ka hmu mai thei jok tur thumin shila chulam chu ka pan le ta a ka han zong yal thina ka hlo cham le ta chaw takin thingpui dor pakhata hian ka han thulu ta ka chol hleka chuti lai chon an kho ho tu pisa atangin mi engemaw zat an lo luta tunge ka ni le khoya tanga local nge ka ni te min zota ka thil zon chanchin te an han hriat chuan thingpui dora pa pakhat chuan maubom khum chung I han soite chu darkar chan vehicle ta vela khan helaya hian an ron phur tlang to a phur tu chuan chhaklam kot chhuwa pui beremo chimlam kot chhuwa emo apan ta ni omani sumdon na lam ina kalla hanzot chiangla ni turalom atia ani chu min zon pui tur le min kal pui tur chuan ka som ngala lom man pek po ka tiam chungin adu tlat lo maya midang pakhat chu aronin peta hlau thunga ani nen chuan kan chuak dun ta a kot chhuwa pahni te chungun takin kan zong vel thina ma se kan hlotling lo chuta pa pakhat chu zong chuak vek turin ka ruaya a hlotlin phei chuan lom man thatok tak pek ka tiama chuti chung chuan ke in zan ria kalo eya mi puilo pung khom thanim tak nena thu cha kalo soi boka kami roi chu hlo cham boka alo ki rawangin a hnena tuna chon ka chaw tak zetta zan ria na tur min zon puila ti chuan ingal tha ha man chu ka pedon chenia ka ti ta a ani chuan mi khongai po du vea ti chuan thlen in tur kan zong dun ta a ahmasa in hni khat te chuan min lo thleng du ta der lo maya a chan chu kan tum khat lu na a chuan sarkar na thok pakhat min zui tu awang chuan an phok lek deuh ani ome min thleng du ta lova tuna chuna tum thum na atan kan han lut le a
an kho ho tu tir ka khan min zui ta lo boka riana tur in min pek an tiama thingpui min ron pe a min pui tu pa chu a ha man ka pe a akal chau ti a mi poimo then khatan lo luta an kalbo le thuai na a an chwa nu chuan chu ina chon ka ria theilo tur thu min shil tamau maya tlangwal pakhat lo om ve chuan an chet dan moi lo tak mai chu adem hle maya ka hne na po chuan apoi lo ve karwalin local la thlen in thazok kan hmu lo le kan ina iriak mai don nia atia arwal chuan ka kalta a ma se a ina mi te po chuan min lo thleng du chuang lo kan chaw to si ka ke durna sa to si din po ka ding tha thei to lo ania chuti chung chuan thlen in dang ka zona ngai le ta a to pa chun ka hmuta troka ma se mi tlem te kong ka bula local khom te chuan midangan mudre ma chuan thingpui dora lo vakal ri turin min ti le ta chuti lo chu min thlen thei lo tur thu min shila tingai na dang chuang hek lo ka kal le ta a tlangwal khan min la kalpui zela ta chon zan lai thlengin kan nga ka chuta mut chol na tur min tiam na mun chu kan pan le ta a ma se ka kalpui pa chuan a hmu zo ta tlat lo maya khopui chung mun danga min shrai ta ringot maya a to pa phe chon jing dar khat le dar ni in kara chon tha ka ti dan dana zan hun chu mangral mai turin min kalsan ta hiala chuti lai chuan temple ep taka hian ka oma a in khar lai ani a akot lama lungkai lon stepa chon ka poisala nei chun chu lo khamin kamu taringut maya mi pakhat local zal chu lo mu hlau loila chu kamu hil rang hle ome alo hnai deuh hnu chuan kut do ani ti ka she theita a atumpo ka poisa ruk chu ani ti rin hlel rual ani lo ka chi chang du mi alo na a ngun devin ka lo thlir renga pathian hena hetiang huna min kalsan lo turin ka tong trai boka chupa chu alo chho zela ka muthil le muthil lo hriat chian tumin min en renga athim sia ka en renga ni ti renga shelo chuta dim takin min ron dap chanta a ama atang reng khan kalo mu hil mi alawani ti hriat tir tumin a phok lek lo thei ang ber hian enge i du le kalo tia min chang lo akal bor le rang kher mai akal le chu kalom hle mai aliam hnu chuan ka poisa ka ipte a leng lo zong chu ka qurbana ka hno taveka kaluk hamatan chuan lung to lot bangami chu ka hmang ta thunga kala hnar man em lo deuh ti a chuan mi pahni thom dim taka local hian min ti har le ta a ka taksa a chau to em wangin ka har wang em ema ri chete po in min ti har thuai zelani ka in nga na nei chun pathian hne na chuan a hlia khu na ka ngen le a ama ang bok khan chemi alovin ka lo mu le a chuta pakhat jok chu a local hnaya kaluk ham vel chu poisa lak tumina dap le ta a thom ka han nei le dewa ka kebula chuan an thuta a engi anti kan zota anni chuan keima ang boka zanri an tum thu min shila ti chuan ka omlo na lam chu mun ola zaw boka chulama chuan om tur le ka om na lam chu kal san turin ka ngena ma se an kal san du chuang silova lungbang ngengin ka thu chuak ta a anni chuan mula muhilla atha ang chu imut lo chuan nak tu ka ikal theilo topang hlawma ta che kan kalsan lowang che a kan veng tlat don che alom antia ke chuan ngaithlatu nangni ven ka du lo ka mamo hek lo china mi kan ilawa nangni pathian om ze nei lo min chan pui thei hlei lo hi ka be ve hlei nem pathian nung ka bia a ani chu ka pa ania ama chu ka rin chanani engmi nge in ni le enge ti in tum ka sia ka en rengang chewa kamu hil mi alowang ka ti ta a chuta pakhat jok chu akal bo ta a ma se midang pakhat nen an lo kir le thuaya ka omanuam lo nge mai ma se pathian hena chanpuina ka dila pakhat chuan ka muthil le muthil lo min ron en dak thina ke chuan inti solangi o kamu hil mi alawania ka lo ti mai sia achang chuan ka han bude ulak thina chuta pakhat chu alo tho that thina ma se ka thungil thuta thom ka lo nei le si thina zan chu zoi chu na ral ve tial buka ka chaw em maya inti harnan le karil ruti hlimnan hla ka sa a pathian thu te ring tak takin ka soya sap tungin ka tong trai buka
ka chian te tan chuan a thin ur thlak hle ome min ngoi tir theidon se engpo min pe phal mai oman ni chumi hnuwa chuan min ti buai le talova khowar hma lokin min kalsana tlem chu kamu hil theita a ton chuma tan chuan khami chena khan kan du tok photanga episode le a kan ngai thlak chhun zom le don nia